going to hey North Lakhimpura kan last day anu last duty lo ni tareng maya pati namin kay suway na kan lom hle maya dai hospital Munvel niya kan join tuteran ngai to pati namin kay suway na te minom pui na zara kumkhat kan lom hang zo ve tareng maya ngai to hey chuan lung lunga che thei mai do na hey helai hi hospital building vel ania so hospital ta heng kal lok do ni certificate completion certificate la nga ya chu kan la lawa chu wan chuan touring kan kal lok do ni alung len thak ang ren do khop mai le lama chuan heta building an lut chawanga in chunga khian kan la don chu kan ngak mek ka chumi tel lo chuan kan ho thei si lawa chumi chulak nei nge nga ya kum kan complete ani ti certificate khala ka nga ya chu wan chuan chumi la tu chuan kan kala ni hei aya hian Superintendent Office of the Superintendent Lakhimpur NTR kumkat kan long mang zo ve tareng mai hey office mun gown section khian kan ngap me kan ko shelo dar jang hey boite ama lukum don nen se da bahar thin le office ni he re lui me nan ton chu ta han kan ngak me ka ni he kan la ngak me ka certificate complete terms sign term ti te kan ngak anu lu don ni anu lu tanga ba en don ga check don hey lam lo hero na khop me tlang wa chu kan la ha ve me kan ni hey mani ram lawa mo mi zo me riat chu soi lo mi zo om mi lo na ti hian kan chung wa bil te yen kan han ti ve rak kan ni ya helaya amar chu pathian min kai suaya har sat na sang tok mai la hun taka pathian achet thina king lo le mai la fel lo le mai la pathian ne na kan ku na kan dir ram chuan ke ni pathian nung betu te hi chu pathian hian min the ngil ngai lo min sereng thina chu wang chuan kan thil ti kong te po tlong vek thin lo ma se pathian min kai roi bi zel ani certificate te poi kan hak me kan ni ngồi chok về mấy tù là ngay đã cần nó ngạc về cả ngay cần ngạc đây tol tục cả thằng ba là có lính tôi mình bete tôi nak kan certificate cho aron chuak chi anu lu chi pathian zara kan la fel thei lo ni na langa halo mong khop mai ni khata kan le lang thei mel lawa anu chunga lut me ka ti fel thei chuan kan ho thei to do na ni pathian in kan trong trai te min chan saka kan lom hle ani hoite wal hoite min to ni hei kan thurai to ngat boka mani ram lawa phe hi chon thil ti har khop mai mo hei kan ho thei ta hei hospital a hi chuan pathian zara dam te ka dam chuan kan dam chum chuan kan thok to do lawa ka angai om ve lo khop mai hei vung mai na mai om don he ani hei nu lo man dong te let's go
Con hồ tổ đô đi. Nghe lung liền thạc khóc mấy hay hospital vel po. Đây lấy lắm bằng chú. Cái nhìn pek trần đều tổ bốc nền. Rong cần bột bị tổ đâu hay cho con ấy đúng không nhỉ? Hospital pantry nè. Chicken cái cái ấy đó nhỉ? Tùy đó khóc mấy. Going try back to hết tay cái này tổ này siro bát thiên giờ đâm theo ông chuan. Tùy đó mình cần ấy chủ là ngay hả? Tùy đó ném bị theo. Arsa đi đó đi.